Hneh i inring em? Engtin nge i inbuatsaih? I inbuatsaih nasa em? Aw, buatsaih nasa eh ka sawi tawh thin a hma pawn thla thum leh chanve vel training kan nei a, hemi hma hianin exer hi tihmeh exercise hi nitin la thin ka ni hrim hrim a, fitness nei tha sa ka nih vangin boxing training pawn nuam ka ti khawp mai a. Hei ka kawt sau chawi mai hianin theihtawp min chhuahpui a, eh an beisei aiin ka lo fit a, training pui pawh nuam min ti khawp mai a, khak ai khanin khami ka fitness ka lo maintain char char ai khanin tunah hian ka fitness hi a let in a tha a, chuan eh kan sawi belh leh duh loh chu hnek ringawt pawh hi zir tham fe a nia. Chuvang chuanin hnek dan dik te a lo awm a ni. Helaia invei satliah mai mai kha lo ni miah lo a, chuvangin zir chhunga ngei duh khawp mai kha bawk a. Chuanin ka thiam tawh viau a ni, ni 30 naktuk zanah hianin ka hnek pawh rawn kawh tha viau ang.